kan shia cheu angin Brunei lal fapa mati na le anisa rosnai ti in ro pui taknuwa khan kum khadwel so liam to in Brunei rama cheng song song de chuan lal fapa le lal fanu tina fa an nei hun to chu an ngak ta thup maya tun hnai maya lal fanu anisai chu thom no tho lam ha muni in hei hian thulom tak Brunei mi pui de shia da chuan aron thlenta a ti chuan tun chum kan video a chuan naute an nei don hnai vayam ti le Brunei lal fapa anisa ina anei hnuwa anun ein thlak dan chan chin te kan ngai thlau don ani lal fapa matina le anisai te hi Asia khomol puya lal chung ka zinga nopa in kop choi ber te zinga mi an ni hial ome kumsang ni somni pali January tha khan an pathi hian in nein anin nei ni hi a hon laya soi hat tham ani mai pi alama anin nei hnuwa po mi te mit fuk na ber ni chho hialin lal fapa matina pa Sultan Hassan al hausak na hi abil khom chuan dollar billion somthum vel nia chhut ani a ma se Brunei ram hi ram te takte le me pa po a mi te na an hmu kan fo ani thung amai ro cho ram chung hausak na hi anasa in he ram chunga lal chung ko thone ni hi asang le thung ani lal fapa matina hi Sultan Hassan ala fa som te zinga palina ni in apa lal thuthleng po hi a ro chun po arin omlo viawa a chan chu a u mi padang te chanwawa ngai anima a ma se heti chung po hian mi de chuan mati na hi lal ro chan tu tura chuan an ring zok tlata a chan chu lal fapa te zinga a mel thaber le larber ani wang anima na lal fapa mati na hian Instagram ringota po followers million thumlai nin he social media platform a hian lal fapa mati na hian an hun man dan te atilang ve fawa henga hian apa chu a chhuana te zui ve zelin hei hian alan chian tir em pakhat chu lal fapa mati na hian chanwo poimo tak anei ti chu ni ome ti chuan Asia khomol puya lal fapa mati na hi kum engemaw chen tlangwal hmel thale lara khan atirani kha ma se atopa chuan adu zong tak a hmuta ni ngei turani anisa rosnai chu nopui tan chuan a thlangta a ma se lal fapa mati na te no pa in ngai zon tan na hi hriat har sa hle thung he thil hi alan dan chuan anin kar hi no pangte ani atanga a in chan ti theini in an pahni hian hunrei taka tanga thian an ni a hei hi a chan pakhat nia lang chu an chung te ve ve anin zomna a thatwang ani ma na tin ani sai te chung kwa hi Brunei lal chung ko kai zaweng tu poimo tak ni in apu pindado isa hi Sultan Hassan ala senior advisor kumsang khazakwa somrokale kumsang khazakwa somsari chawvela khan alawni to a hemi komin kara hian sarkar na poimo tak tak te chu lo chelin chungte chu deputy attorney general le deputy chief minister te anni a henga wang hian Brunei rama po an chungkwa chu mi za kai tak ani phata ani amai ro chu apu anglo takin ani sai ero chuan kongdang chu lo so in University of Bath UK a graduate hemi hnu a hian Brunei a chuan letle in business career chu a chhun zoma tuna chuan entrepreneur hlotling tak ni in Sil collective lama hnu maro pui tak anei mai pi alama he a company hi fashion brand lar tak ani a hei mai ba ka hian othen tayara nei tu ni na anei boka he company hi tourism company ni in ani sai hian ele in lam hi nuamati ema hemi wang hian aijia po eto sang sang ai lai chu a pholang na sa theile maya ma se he a account hi kumsang ni somni pahni atang khan a mang chun som to lo thung te chon anno panlai tangin ani sai ona pa Daniel ale lal fapa mati na te hi in komoi tak ni in an pathum hian hun po an mang ho na sale china Daniel chuan a Instagram account na po anno panlaya hun an manate so post chhuakin chuta chuan ani sai birthday an lomna a an pathuma hlim taka an nui holai te po chu alanga hei hi kumsa ni som pathuma mi kha ani nge nge te chuan ani sai le mati na te hian hun ol hi an nei tam lo hle maya ma se chu chung po chuan an tuina in angte ti hlo tling tur hian hun anin pidun thiam hle thung hemi hian mi teril ro chu ani in an pahni tan po a in zom na thale zwal chu a thlen hiala no pante da changa in kom ngei ani bok nen chumi wang chuan anin zom na po hi a thalhe ni na shiata in lal fapa mati na hi ama kan se tong khan Asia khomal puya chuan
tlangwal lak ber ti zingami ni in hei hi adin hmun le a hmelin a zirwang pawh ni a ani hian hmeichhe tam tak thinlung chu hne sakhialin hemi wang tak hian nopui nei tura thu chho ani rwal khan lompui tu le thik tu chu anom ngal pang maya ma se hei hian ani sai hring nuna chuan ngong thalo tak a thlena sa hle ni turani hemi atang hian ani sai chuan mi chi sang sang hne atang hian demna le diriam na online ate chuan adong tamol mol maya hetianga beina atona hi abul ber chu lalfapa matina longai zong to te ni tlang puin heng ho ngai dana chuan ani sai chu matina anlaka tanga chu sak tu ni in an ngaya hei wang tak hian an beina sa hle ni na lang le chuan hei an beina hi ana chho hle maya chunga an tho sei kwal vel te chuan thil mak sak tak tak te chu ron ti chuak chhoin heng zinga langsar zol te chu ani sai chuan matina chu a ho sak na le adin hmuna wang chawin adunia an ngei thu an soi hiala hetia na sataka ani sai be ani ta ka hian har sana chu atok na sata em ema ani sai chuan a social media profile sang sang te chu delete ta vekin aril ro a ha dam ve the chu a injing dewa ma se heng an be na awang hian aril ro chu na sataka hliam ni in depression te po anei pha ta hial maya amai ro chu hede chung po hian lalfapa matinan anisa e ahmang ina chu lari haulo ahar sana to chuan lalfapa chuan chanpui reng thinin atana a omreng thin ba ka mi puite tho soile titileng wak te chu poison taka a beile thenan chuan mate alak puya chu mai ba ka he an har sana hian an pathi in kar chu ti chak zo sawin hetia ati chak zok na chan hi an har sana te an pahnia an sol dun wang ani a tin mi ti soi sep sep tam takara lalfapa le ani saide chuan an ro manalo omsa chu ti hlotlin ngei chu tum thowin ani nei na po chu ti hlotlin ngei chu an tum ro hle maya tin he an tum na hian ati chian em chu an pahni in kar hi pon lama tanga ti boy thei ani lo ti chu ni ome ya chuan lalfapa matina le ani saide in nei na chu aro pui hle maya he ani nei na hi Brunei nam kalphung le tonlai injel boldana kai kop ni in ani nei hun hi January thakum sa ni somni pali kha ani a ani nei na hi ni engemaw za man ni in chunga te chuan ceremony chi sang sang reception lian tham te le mi som tam tham tak te chu ain pol no ka chu mai ba ka he nei na hian Brunei lal chung kwa ti ba ka khovel ram shoi tu lian te le an ram chunga mi pui mo te chu an kim hle maya hemi wang hian ani nei na chu an ram chunga in ne na ro pui bera chuan an pon chho pha hial bok ani nei na chu mal somna ceremony manga tan ni in he ceremony a hian an pahni chung ka member de chuan an tan mal somna an hlan mol mol maya ani nei na hian ani sai chu alang moi tak zet ani ber akor fol chu hemi turatana abik taka siam ni in tlero che sang sanga chei ani mai pi alama alua akhim tur po hi abik taka tel ani boka heti lai hian lalfapa matina po lalchung ko in thomin abula injing tok tak hian alo dinga ani neina thilpui mo tak pakhat chu start bending di jati choni hei hi lalchung ko ti kalphunga omsa ni en no patwak thar te chu platform moi taka cheya chuan an thudona hetia an thutlai hian an chung te le an chhan chuan ma soma chu an han hlana he thil hi mitla tak ni in hei hian Brunei lalchung ko hi zia te le an ram kalphung sa omzia te atilang chiang hle bok ani hei ba ka hian reception ni na pui ber chu Royal Palace ani in helai mun hi ahming chu Osana Nurul Iman ti ni a anlal in chu amoi le ro pui the ang bera chei ni in mi khwal sang chawk na chuan nuam an ti mai ba ka an hlim em ema heta an e tur siam te hi atuin Brunei ram chunga mi chau ani lawa khovel mun sang sang atanga asiam dan an lak lo e tur te tel ni in he receptiona an thlan te hi uluk taka chei vek ani a hei hian Brunei mi le sa ni om takin a chwa hial bok ani he reception hi hal poli hal moi ro pui tak taka khar ni in lalfapa matina le ani sai te in na chuan mangai na le indu sakna Brunei lal chung kwa chuan atu chiang ta hlemaya an pahni in kara har sana a om chung po a anin mangai na chuan anin ina lompui tu te thinlung chu ani takset ani ni chuan no patwak thar te chuan honeymoon mang ta ngalin Tuscany Italy a chuan an hmang zuya helai mun hi tlangram moi tak tak te le namzia upato takena abo velani in
hei hian mati na tinu pa chu a hip ne hle maya hei mai ba ka a hmun ma nuam le Italian eido da chuan no patuak thar de chu a hne veu maya anin ne na atana poimo tak tur chu ni in thil tam tak phena hian zalen taka anom ve thei hun chu am takin an hmang ve ati thei ome an honeymoon manna Tuscany hi khowela hmun romantic berti singami ni in mati ne te pahne po chuan lal chung ko anga an le tle huna hun thol an nei lo huna an ti thelo tur chu hadam taka om chu am takin an hmang ta hem hema ani nei nu a hian ani sai non chu ein thlak chang hle mai lal fanu tia kau ni ngalin lal chung ko chon official takin atil veta a ama a mi shet vak po ni lo kha tuna chuan chitin chitangin an ngei vin to a athil ti apiang chu mi te soile chik tak ni in athil ti apiang le a hmel shet apiang da chu mi te soi ani ta vek maya chuti lai mekin a pasal mati da chuan politics lama ama ma chu lo sial ve chan mekin anin nei ma atang hian mati na hna ber chu apa zuile politician lar tak tak an biak na te chuan atil ve ta zela heng an mi hmu thina te hian lelram shwai tu te po chu an tel hiala he tiang deuh noya buai an ni awang hian ani sai chu chung ko nu beranga a om angai ta a hei ba ka hian a pasal po chu a zinna hian a zui ve zeu zeu thin bok ani ani sai hi no pangte ni atanga no le pa te thazar noya omni in amamo ang chu a chung te hian an ti saknga zung zung zela hei wang hian tlak cham ani lo ti la a sol om love ani sai chon a thian ti na hun man chu nuam ati mai pi alama zin kho thong da chu nuam ati em ema tin hetia sum don a hlotlin na hi a chan bul ber chu a PR team ti wang ni in mi tu te ma chon ani sai hian sum do na a khoi hi an ring tak tak ngai lawa chu mai ba ka mi poite chuan ani sai chu lal fanu pa ngai anga om tura du in Brunei thil ti ni kho a lal fanu ang taka in lan turte lal chung ko in rel bol na til ve turte le charity ya te tela no ne so a mabak ani tamaya tin mi poite chuan lal fanu ani sai ma a thil om chu ngak hlel taka lo thler thupin anuna lal chung ko anga ati tur chu ati hlotlin the hun chu an ngak hlel le bok ani te chuan February thla kum sa ne somni palia khan ani sai chu Brunei lal chung ko mi le sa angin ain lan ve ta hlo maya hemi chuma thil poimo hi Brunei National Day voi somlina hlom ni in heni hi Brunei ramle ani sai tan chuan ni bik ve ve ni in ani sai tan hian lal chung ko mi le sa nia ain lan ni ma saber ani a atan chuan thil thar le ro pui tak ani ome Brunei ram tan chuan heni hi an independence ni thongin British noya kom engi musa an kon nuwa February ni somni pathum kum sang khazakwa somriat palia an zalen na cham voi somlina lom na hon ani thonga an independence no hian Brunei chuan hemini hi ro pui taka lom ta se in hemini anga hian an ram ta na non lo hlan to te tan hun an mang ta chena hei mai ba ka hian an ram ma sona chu hemini hian lom chinin hemini hian lal chung ka mi le sa te chuan ti tur poimo tak tak an nei chena hemi chum ero he chuan ani sai po chu atil ve atolta ani main ceremony a chuan ani sai chuan Muslim in thom na pa ngai an ram hmei chiatina an hak thin chu ron ha in hei hian alan tir so an ram kalphung a zana ni a abula chuan a pasal lal fa pa mati na po chu thu in ani nen lal chung ko mi le sa le ram shwai tu tin chuan zalen na lom na chu an thlir hawa hemini hi parite thu soite le hmunom chhuana na man ni in Brunei ram zalen na le kumliam ta zong zonga an lo hlotlina te chu an lom da china tin ani sai tan chuan heni hi ni chin chhia thlak tak ni in mi pui mit hmuwa Brunei lal chung ko mi ani na hi alantir ma sakna ber ani a hei mai ba ka Brunei ram ai o to ani na alan ma saber ani bok ani April thla kum sang ni somni palia lal fa pa mati na le ani sai te chuan meka chu to in Muslim sa khozui to ani na ang hian he an ti tor poimo tak mai hi Ramadan huna ti hlotlin ni in heng hi social media an thlak ti atangin mi te mit hmuwa an pholanga in heng thlak te hi awain paruk ni in lalfa pa matina Instagram account na an post boka in heng an thlak singa pakhata hian Masjid Al Haram chunglam pangcho langtilin he mun hi Mecca a mun langsar tak pakhat ani ngi ngi a
tichuan thalak dang le chu selfie thalak ni in lalfa pa te nu pa chu korwar ha in anin thuama he an thomno ha khi robsof ian ti ni in hetiang thomno hi meka tlo to te hian an hatlang puya heiba ka hian thalak dang pakhat lia chuan mati na chu ramadan topna atana an choi masak berna thalak ni in heta hian akazen lalfa pa bahar le jeffrey bolia meka lozin ve thoso an lang til bok ani tichuan meka an zina hi an tan chuan apoimo emaya an sa khwana an bon himna ani ba ka an nu pa hun an man theina ani pa a hetia ani ne atang hian lalfa pa mati na hian social media lama po an nu pa a an thalak chu a post ngon thinin henga hian anin hmangai na lo nge zia chu alan tir chiang hlemaya tin heng an thalaka hian anin hmangai me ngoi ba ka an hun man ang chu an hlimpui hle ti po a hria theya ti chuan hmun hran hrana an zinna ti chu anin zomna ti nge tu ber ni in an zinna atanga langcheng te em ta so an pahnih hian an kalna hmuna pianga an tatlum thei em ti chu ni a Europe lama an zin chuan ani thuamna ti po an thlak danglam ve le maya entirnan ani sai chuan an rama hak thin alu khuna chu akhim chawng lawa Italy an kalchum chuan ani sai chuan su thak te a hra tle boka nima sela hetiang hian hmundanga in cheima se an ram Brunei an thlen chuan an kalphung chu an zom hnet le em thung ani hei mai ba ka an ramina thil official taka tlangzar an nei emo rampum huwa pa thil a thlen chuan muslim in chenan panga in anin cheile maya entirnan sokola patan vobik tetana school din honna rampuma anlana chuan an sa khwa in apompui ang takin anin cheya ani sai chuan hemini hian hajab dum pol khimin aki korpo a hajab rong mil tur hian a hamaya chutian chuan an pahnih hian khoi hmuna pokal se anin thural thiamin an ram kalphung chu an zom thiam mai pe lama an no pa a anin support thiamna chu tu po hian an hmu thiam ngal ngein arin oma in lalfa pa te no pa in Oriental Art Exhibition an nei an chim chuan ani sei chuan a zaom thei ang bera in thuam chu a thlanga he a thuam in bil hian he art exhibition a hlu zia le a za zia te chu alan tir chiang ema ama le a pasal chuan he hmuna po hian an za na an lan tir ti an che dana tang hian hria theini in anin thorwal thiam emaya ani sai chu a pasal tan chuan ading tlat angin a pasal po chuan ani sai chu a support reng te chu a che zia chuan a hria theya chutiang chuan no pa in kop choi tak ani na chu an lan tir chiang hle thin ani heiba ka hian ani sai chuan lal chung ko mi le sa ani na chu apom thiam hle maya ama po a thil poimo ati chang chu omve thinin heng function zinga pakhat chu social kitchen project ani a he thila hian ani sai hi ain rol ve a asiam tu te zinga chuan a theiang anga tel ve thinin a hoi hot tu te tan po atang kai the dan chu ngai to in a hun po a mangna sa hle thin maya in social kitchen project hi Brunei rama midang tan puina project pakhat ni in he project a hian mi in pitak tak tele asiam thiam de chuan mi har sali ama mo de tan eitur an siam thina hetia eitur an siam na hian adu apiangin asiam thiam te hi an tan pui top thei boka te chuan chu an thil siam chu a hnuwa chung ko har sali chan hai te hena chuan an sem le ta thina hei mai ba ka kum upa en kolmek na te chuan sem thini in he project hian ram chunga mi te chu a phor khom chiang hle ati theome midang te tan pui nan chuan hun chu an hmang na sa theinin an tan pui atele a tan pui tu te in kar zon na satakin a than tir ta thin ani ti chuan he project a atil na hian mi pui tir ru po chu a hne hle maya in pum khatna apoi mo sia a pui mai ni lavin a tho cho pui ngal boka chu chuan hetiang anga midang te tan pui tu te tan mal som na tam tak chu a thlen hiala heng social project a atil na hian mi tam tak ril ro chuan ngai pui mo na le tel ve du na chu thlenin ama awang hian atil sa ti le ala in pe ve lo te po in apoi mo na chu an man thar pha a lal chung ko mi le sa hetianga midang te alanga pawa tan pui tu an tam la awang hian mi pui te thin lunga po atlak nat pha hle nge ani heng ba ka hian kum sang ni som ni pali april thla khan lal fa pa mati na le ani sai de chuan an pa sultan hasan ala chu Thailand a azina zuin heta hian official a thilpui mo ti tur aw mawanga kalve ani a
ti chuan he hun hi hun poimo tak mai ni in a chan chu hemi hun lai hi Brunei le Thailand te inkara ram le ram indoor ton na kumsom li na ani wang ani bera Brunei le Thailand hian kumsang khazakwa sumriat pali dei to atang khan indoor na hi anlo nei to ani ome ti chuan hetia Bangkok an thlen hian Thailand Prime Minister heti hun lai ani lai Sitha Thavisin chuan alo lom thiamin ama mai ba ka hian sarkar mi poimo sang te chuan anlo lom ema Sultan Hassan le lalfapa matina te chu Thailand lalle lalnu te ne na income ho na hun hlim takte anneya hei hi mi pui hmu'a lantir an nge hei ba ka hian government house a Thailand ram chunga sarkar milian tinen thil puimo tak te chu soi ho bokin heng zinga puimo zol te chu thil indoor ton na te investment lam te le tourism lam te ani hlomma a ram pahni te chuan indoor na thajok manga anham tha thei ve na tur chu soi hovin Brunei lama tanga an mi khwalte an zana le an ngai poimo zia tilang tur hian Thailand Prime Minister chuan an tan chhoncho changkang takhi abo se sakboka ti chuan Brunei a lalchung kwale ram hruai tu ni bok ten an ron tlo hi Thailand ram tan takpo hian a hlok thlakin ram in thenom te ne na in zamani that an tum don ti hi a hriat theya tin heti huna hian lalfapa mati na po khan apa hnung chu lo zui ta ringin a thiam dan le a thei dan angin alo pui chara ani sai ero chu ain rol tam thei lo thung ma se ani po hian a pasal chu a thei angin alo troi om ti chu alang cheng hle boka ti chuan hemi tuma lalfapa mati nan apa hnung zuya akal na ina alan tir chen tak em chu Brunei ram ai o tu ani na chu ni ome khovel pumin lalfapa mati na chu apa thachang dol tu ber ni ta chuan an shet pha ta ani mati na le ani sai te hian thil tui zong in ang nein chumi chu polo khel hi ni a lalfapa mati na phe hi chuan polo hi infiam na mai angai lovin anuna thil puimo tak pakhata chuan ada til mi a tin a khel po hi a khel na saviaw ni turani lalfapa chuan he game si nuamati ema ama hi thahnem ngai chi ani bok nen an ram chung le ram pon thleng po hian alo til ve nual to a ani sai po chuan a pasal tuina chu tuipi thezelin a pasal in khel chu lim mel pusang chung hian alo thireng thina a pasal chu a chuang ti hi a hria thei hle ome amai ro chu hetia a pasal in khel en na po hian ani sai chuan midang chungalek anga om chu atingai mi ulova in khel en tura local ve midang dinen chuan hlim taka hun chu mangve mai thinin he game sian anno pa in kar chu atikngit zol hle maya mati na chuan a games nuam ti le a tuiber chu khel thinin chuta abul meya anope chuan a thei anga na sain alo troi om thin boka hetia anu puina a troi om na hi lalfa patan chuan alo mom ema hetiang ko zong hian annu pa chuan anin somna chu a hlim om thei ang berin an hmang ta thin ani ti chuan kumsang ni somni pali julai thla alo ni chuan lalfa pa mati na le ani sai te chuan Sultan Ibrahima lal ani nim nge na chu telpui le in Sultan Ibrahima hi Malaysia lal som pasari na ni tora da nge ani a he hun pui hi Southeast Asia mi chal lang tak tak te kautu pui mo tak ni in Asia khomal puya lal chung kwa te chu antel kim de uvek ati the hiala he mi chuma hian lal fapa mati na le ani sai de so nal taka in thwamin he ceremony pui mo tak an sana lan tirnan hian anin cheina po chu an uluk le maya ani sai chuan thomhno za tak kha in chumi zol zui chuan an hnam ti dan angin alua chuan puana khimboka chuti lai mekin apasal lal fapa mati na po chu lal chung ko in cheina pa ngai chuan in chein lalmi le sa tam tham tak te kalzinga chuan ceremony chu an thira uluk takin thil thlen dan bel chu thi thlai rengin Malaysia rama an lalina ati turte a chan vo tu chu hemini a hian sei chwale entir ani chena tin he ceremony hi ani saitan bi khian a hlu zwal ema atana experience thatak ani mai pialama an chen omram mai Malaysia inrel boldan shia na poimo tak ani ta a pasal mati na tan po hian a poimo hle boka a chan chu Asia khomol puilal sung kwa omte ni na in mel shia na le in som na nge siam thena hun ani wang ani boka tin lal fa pa te no pa hian an ram Brunei chu hemini hian som taka entirin Southeast Asia lal chung ko singa
an tet bik lo zia an che dan le an lan dana hian alang chiang hle bawk ani November thla kum sang ni somni palia khan ani sa e kum som thum ni na so lo thlengin alum nan hian lal fapa mati na chuan social media a awisa chuta chuan caption thlum tak chu tilin chu a caption man chu happy birthday ni si ti hi ni a he thutoi te hian thil tam tak soin anin kara in hmangai na le in do sakna om chu alang chhuak chiang hle maya anin nei ni atang khan an pani hian an hlim hle ni ti le hun lo lo omzel turatan po hian an hlim zel hi abe se oma ma se Brunei mi te chuan zo na pakhat an nei tlat mai chu an zo na chu engtika nge lal fapa mati na ti hian an fa masaber to chu an nei viang te so ni ta a he an fa nei hun tur hi Brunei lal chung kwa chu soilo an rampum pui chuan an ngak hle hle maya engtika nge ti chu an zo na poimo tak ani ome vane thlak tak mai tun hnai mai a hian ani sai chuan thom no thol lam a han sa hle maya hei hian a kong bor le a pum bel chu hlia devin he tiang thom no a ha ka wang hian rindan om thea chuan ani sai hian naw pain nei a hnai to em ti chu ani ta a ma se ani sai hnen atang ero chuan engma thu chiang pon chwa chu ala om lo thung Brunei lal chung kwa hi anni mal nu na mi ti hriat lavin thil tam tak a thleng thin to a chumi bang chuan thil je phi an nga ve thokhat ni in alanga ani sai le mati na te in ngai zon na po hi mi puina an hriat me kha chuan an lo in hol der to a hei wang tak hian ani sai chuan nawa pa ya ne hun to ti po hi thup theilo ani huna bak lal chung kwa hian an tlang zar hi arin om ta che alawa chu mai po ni lo chuan naute lo pian huna chau thu po chu an chhuwa thei hial boka ma se hei hi an chung ko kalphung pakhat ve ani awangin hetianga an ti hi arin om ti tu an tam mai wang ani lalfa pa mati na chungchanga kan hria tur pakhat chu ani hi lalni theidura da len ani lawa om zia chu ama aya lalni om pali hi la omin hemi wang hian lalfa pa mati na hian fanei aman mo angai lem lawa annu pa a hun la mang thei tur hian ro mana po an siam zok ani ma na tuna an om dan anga mun shana sin kwalte ram chunga thil poimo a enjoy om taka an che dun na tile social project an nei anga te telvea hun hlim om tak man dun chu an na du zok po ani theya chu mai ba ka ani nei na khan hun ala lana lo bok nen lim takanun chu an na theivia wa Brunei rama cheng mi poite chuan an ma huna lalfa pa mati na te hun ton tur chu ngak lel taka lo thlir pui ve reng thinin lalfa pa mati na le anupui ani sai te hian mahun eng tak an neya anni pahnih hi Brunei lal chung kwa chuan an ti dan zu zu sia tun lai thei anga hun man chu an thiam dun em ema tin lalfa pa mati na hi lal ni turin ahma salama omloma se an ram ta na mi poimo ani na chu tuna po hian alang chiang to hle ome apa ina ramdanga dorle thil poimo a hroi ber ani to hial ani hei hian an no pa chu an poimo sia po alantir na sale maya an be se ai sang de ya hian an kai the hial na dor ani dona lalfa pa mati na so sarkar in rel bol na lama ai nam hnen sapiao to boka hei hian hun local zel tura po lalfa pa mati na hi an ram ai o tu bera man aniang te so arin theya chu mai ba ka khovel pum hwa po in he ani na hian an din mun hi a thlak hi aring hle maya chu chuan ramdang ne na inzom na thazok tele mamo indoor ton na te ma alak tir nge hi arin oma chuti lai mekin anopui ani sai po hi ton aya khotlang nu na ain man zok hi arin om biawa hei hian mi puite thinlung chu a hne hle don ti chu alang chiang war thei hialani he ami zedam le midang de chanpui do na thinlung hian an ram chunga mai ni lo ramdanga po ngong thatak ani hi arin om hle maya ani sai hian mi tu ma hi thleibik nei lovin abi thavek theya hei hi atan chuan apoimo em ema in ramdang ne na anin zomna a that pha nge yang ti hi arin omba ka an pahni hian social work lama po chanem an ngei chon zom arin om hle boka a chan chu mi har sa te chan puina an thei top an chwa thin wang ani he mai ba ka an hun lo lo om tura po ma chop lian tak tak hi an nei nge in arin oma heng midang te an chan puina konga hian education te health te le social work te atela ani sai chon alo ti to social ki chena a tho atang ringot po khan midang chan pui kha shelawin no ma ti ti kha a hria the hial zoka
hei hian mi tiril ro po kha a hne to viau ni kha ti chuan Brunei mi pui te chuan thil thleng thei tura an du lalfapa mati na ten ram an enkol hun tur chu an ngak hlel hle maya chu mai ba ka chhungkwa an ni thei hun tur chu an ngak hlel hle bok ani an pahnih hian hun an tia chuan an nuna chuan thil thar le hlim om chu alo la thleng don ti chu thu chiang tak ani a chu mai ni lovin Brunei rama cheng te chuan chu thil chu an lo nga hlel em kha ani ve boka amai ro chu an hma hun tur kan lo don sak bok bak na in an pahnih hian hun nuam tak an hmang ti chu hairual thei ani lo mi puiti atanga thil nor chuan an in hmangai la chu ati chuai lawang ti hi a chiang hle maya an du na hmun te fang theinin lal chhungkwa ton lai tak le zalen taka chel thei tur an ni ti po hi an in hre chiang viau ome tun din hmuna chuan Brunei tan chuan an fa chuam an ni a mangai na le in rem na chu an in kara lian ber le an ma ni tilang sar tu ani hiala an hma huna thil om po hwai sen taka be thei tur an la ni nge yang ole enge kan ngei da ni ve le lal fa pa te no pa hian naw nein hun hmang se kan ti nge an pahnih hian ato kan lati comment section lama kan ngei dan te kan lo sei ve le theu don ya